Excel trick toy te soilang headline hianin data thata ni hemi data ho hi kan du anga siam danglam tur kharin turan chuarin an hming loya an phone number zelta ama ro chu tiang format hian kan du sia tan an hming tan an phone number hetia vada khatia vada mai kan du ni chubian chuarin headline hianin tia copy hetia va paste rang kha chu atam thaman phei chu na boi thaka turan chu example ani tlem te kan tiang LM Computer Institution changur kon luang mual computer zirna hun pui rin ngam le rin tlak chang tang bok sia hian diploma in computer application DCA le accounting chalia te hian admission kan hong meke kan hian tiang kan select have kang a data ho hi chuan chu bi zuan control le g kan hetanga i keyboard control g i petang chuan control g i me kharin hemi hi ron lang dong ta ni go to a hian ron langa go to an hian special i select kang chuan tan hian constant sai da lenga chuan headline mi hi an hming chau lak chhuak kan duwa an number ku lak chhuak kan du lo ani an hming chau kan la chhuak ma sang chu wang chuan text ani kha ho ka number kan an check anga logical po error po ti khan text hi kan check bi kanga kan okay yang chuan chu bi chuan i keyboard control c control le c i met leng control i metanga c i metang chuan heta hian ming da du nang khan tang kan click zawa control v i met lenga emo tan hian han right click la paste ani mai ti khan an hming chau automatic in ron la chuak don ani chuan chu bi chuan tang kan double click zawa nga cell all la ya hei tiang kan select lenga chuan tan control le g bok kan met leng control kan metanga g chuan control g kan me zong khadin special go to arom kal lea special kan select lenga constant sa bok kan select leng chuan tan hian number so hi lak chhuak kan du to ve thung ta phone number ho hi chuan chuan number sei kan uncheck ve thunga aba khaw hi kan uncheck vek thunga number hi kan check ve thung tong kan okay yang chuan chu bi chuan control c copy nai met leng control hi metanga c copy na kan met leng chu bi chuan kan phone number da na turan hian kan right click anga kan paste le popang kan du anga da turin text le number kha kan la chuak ani ol sam dawin asan pawati bak ngai lowin kan location hi changur kon zotlang peng junction tam na lai tak Boston le text system well om na khani heta changur kon lai tak khani ya computer zir du ni chuarin LM computer institution temin lo pan la hi du thu sama thiamin kan lo zip ti don chenia